rap chung channel ah hian kan lo lawm a che he channel ah hian thungai nom tak tak ron ti chhuwa thin tumani a khongai taka min lo ngai thlak saka like comment le subscribe te min lo ti sakzel turin kan nge na che mangai na chu chakna thil dang zong aya thil ti thei ani alang thei lova mitin amu thei lova a the chhuwa thei bok hek lo ma se mit khap kar le ka tidang lam thei tur che in chakna anaya sum le pai a in limna le lomna apena sa thei jok che ani mangai na dik tak kong chu englai ma in anuam tuan tling ngai lo ole tuna chuan mangai na thon thu kan ngai thau le don ani rin omi chu thangji kale dian chingi fatlum ber ni turin kumsang gwa somsari april ni somni palizan dar som pakhat le chanve a alo pianga apian tira tang rengin no sen du om takani a apa hian kumnga mi lek ani lain an lo wa na a thing akita abola thinglu bul chu a thing ki chuan aron vo thlutela tlan cheman lovin alu taka chuan avwa a ni kho shlovare taka omno in anupui fanau te chu aboral santa a ti chuan pichingi le afa te chu rethei takin an kho sa chhowe no a hun local zela rin omi po chu alo tlei rol tan ve ta a apian analin ti tuai no le mitmeng moi takani a ama hi milim thei takani a thian te po in abula om hi nuaman ti em thin ani tlangwal ho po in he no hi chu avala thadon tak em ti nak ani renga atui choi kalvel te hi tlangwal ho chuan fiam tho hian an chai thina nulat naril ru lapulem lo rin omi chuan fiam tho hian achang liam ve mai thina zan khat chu an khwa a chuan pilal man liani kumsom riat paruk mi chu thoha in aboral thuta lumena ngaya an veng oi me president rama chuan rin omi hne na chuan rin te nula in ni ve to a ko har ina te hian in thian cha ho hian kal ve to ula tha ang ati a ni e rin te kal ve to ro u mi kan lom lo em hi rin te no chuan alo ti ve wata rin te chuan o ka thian te khan so mange ati a ti chuan a thian te kimile sangi te som tur chuan a chuak ta ngala a thian te po chuan mithilumena kalve chu tha an ti a anin pe no chuan an urama chu an joi chuak ve ta a mithi in an va thlen chuan an lo thumur to maya an han lut chu tlarma saber dat tuwa chuan an han in tlar ve dal maya lakal thang lo an ni poka an thian za ho chuan an jagril ru khop maya hoipo an hoi thangam lova an matlara chuan khuang pu te an thu a an ma ni epzong tak chuan nula le tlangwal engma zat an thu ve boka khuang pu chuan sial su khotui lek nge pulal tan puyan nal tak maya khwar hla aphwa he khovel thi na jordan ti hla chu a han la a nula le tlangwal te chuan hla chu nei tu chanchang tak le mithi chung te hnem nan thiam takin an sadap dapa an zai tui tlang boka mengphal po an ommeu lo ani bermai zai tui takkara zak tak chunga rin tei han dak chuak chuan an mazon an en chu ama thati ema lo thir vong tu awa muta lau maya midang an thir kwal vela midanga mu dan nen chuan chupa ama lo thir reng tu amu dan chu ain ang tatlat lo maya a thin lunga khoi tatlat maya englai ma a ala hriat ngai lo mangai na lui puya chuan a hriat lo hlanin alo lut reng maya voi khat in hmu na a mangai na apiang thei ngai lo an ti chu atan chuan dot chiang tak anita zak tak chung chuan an en non le a chu tlangwal bok chuan alo la thlir renga chutia an mit le mit a han in ton ta ka chuan a hriat lo lama a chung ril atui zawa tu ma hriat phak lovin chu mangai na chuan
aron tuam hlepa englai ma alaton lo le asoi fia thiam phak me lo non chuan ama chu aron nang chingta ani chu tlangwal ama lung sita kalo thlir tu chu mangaya aizol tlangwal ani a apichal hnuni te kan tur lo zin ani a chu tlangwal du om tak po chuan rin te chu tha ati in du om ati em a athlir ning theilawa ti chuan zan khwa in anjai tlai war zaka khwa alo war don chuan nu le pa hovin nula le tlangwal rim taka tlai war te chu an ron thlaka nula le tlangwal ho chu an tin zota a ina ho hnu po chuan rin te ril ruwa chuan engma dang aleng talawa kha tlangwal kha khoyami nge ni ang ti te tu nge a hming ti te tlangwal felmel tak ani si a bial nu thatak anei om si a ti te a ei rong bol pa chuan angai to neu newa mangaya ril ru a po chuan engdang ma aleng to bik lo kha nula kha tu nge a hming le khoya nge an ina omang kho har ina kalpuya som ve ta ila adu angem ti te angai to ve renga khwa alo tlaya chu ei kham chuan kho har in kal chu alo hun le don ta a mangai chuan a thian pa zwala hne na chuan nizan khwang pu hnunga tleirol mel thadeu kha iso mangmiang tu nge a hming khoya nge an ina om ati chuak tapong maya zwala chuan nui chung hian chu ilo tal boi tan mayelo rin te ni kha a fel te asin veng chak nula ni kha iti tlat te chuan so milani mayelom ho ikal nga lang atia an kal ta nga la rin te te in an va thlen chuan an thian te nen khor ina kal tum chuan an lo om khom mek boka chutia rin te in a ril ru a lo ve emin khor in kalpuya aron som ta mai chu a thin lung chung chu tu ma hriat pui si lo hian hlimna in akhata zakril ru tak chung chuan uzwal i thian pa hi tu nge ming a han ti sapa zwala chuan mangaya ni a ma ati in kan ko mai aizol tlangwal fel takani hi ho u ikal tu ang u atia an chok tlang ta diala kho har in an thlen chuan an lo zai dap to a chaklam kila chuan zwala chuan a han hruaya rin teile ma achu an thu don rial maya tongka a soi si lo hian an thin lunga chuan mangai na hlirin hun alu adon ta a ma a chuan chu zan hlu tak mai chu engtia man tur nge ni ang ti chu angai to newa chutia angai to pa chuan rin te kut veilam chu a han mer zawa rin te chuan alo en wata engma soi lo ma se an thin lung chu a in mu hle maya rin te nizana tangkhan ka thin lung hun zong hi ilwa khat veka voi khat in mu na mangai na apiang thei ngai lo ti chu katan chuan dot chiang takani khohar hla sak dap na kara chuan ma a chuan a han ti sapa rin te chuan a chang me alova limmel tak chuan alo ena a thin lunga chuan chang ve wat ro i mangai thu hril ve ngal mai ro tun hi a hunani ti in alung phu chu ron in thum ron tlut tamaya ma se a han in ngai to chiang dewa ka chan ve ngal mai chuan min zuwa manga nula lep chia le lep ler deuh mu in min mu pha zo kang ti in ain beng dai thei shama chang mai lo ma se a hmela mangai na triak tir lo lang chu lungchim tak lo thlir tu ma atan chuan mu mai rual ani lo an ban no chuan zwala te thian dun chuan rin te thian zo ho chu an thla kwala rin te ina thingpui in koilo kang ti in anin zui lut ve ta a ma a chuan thingpui in pa chuan rin te naktuk enge i tho don ati a tun lai chu ol len lai ni a na tul tuk chu kan nei lova nang engchen nge i sam don rin te in a han ti le tha a ma a chuan pathian in remati chuan cholni hi mangve ram ila tho tan nia aizol lama ho phei ila kati dewa iman chuan naktuk in rin ni te ni boka in khotlang vel khi anom mel sia min fan puila ati a min len pui du chuan alom om khopang chu ma se kan pani chau lovin o thian te nen uzwala te ho nen hian ni sela
rintei chuan alo ti vata atu ka chuan rintei te thian zo ho le zual la te thian dun chu tlang lampan chuan an kal ta dial diala thli hiau tlang an han thlen chuan an han thu chola nidang zong ain kho athianga ram hla tak tak po alang pol ruya thlifim la chu atho heu hewa an than sa po chu mit khap kar lova chuan a chem dai ngal song songa rintei le ma a chu in serialin ram hla tak thlir chung chuan an thu duna an thian te po chuan an lo hre thiam maya an pahnih chuan an ti ti dun mal mala rinte hei aizol lama hole mai katuma hun ka nga lo hle maya ka thin lunga manza na tangkhan lal thut thleng ilo tatlat maya ka hmangai na zong zong hi ine na ka hlana I thin lung kong khar min hon sak ve thei don lom ni ma a chuan a han ti a uma iti tak tak em irin om kum khwa ang mo lorin om le ta si lo la kein ka thin lung zong zong ka lo hlan si chu chuan ka chan rap thak tur zia hi han ngai to ve ma te ka tia ma che itan karin om kum khwa ang ti pa chuan rin tei chu a han ko a kalome uma karing che a ka hmangai che ka hmangai kum khwa ang che chuti lai tak chuan an thian te thom an hria a an ni po chuan an ron fin ve a nang ni chu in va soiril om ve ti in an han fiam hluta zuala chuan tiro u ikal zelang u khai a han ti a than tluang kon pal tlangin tlang sang jok mun chung tlang pan chuan an kal le ta a an han thlen meu chuan an hlim na wang chuan ha po an the chang lova chu mun atang chuan an han hoi kwal vela an hma zona chuan moi fang tlang le troi tlang te chu mo mai rol lovin an lo bok van maya rei ek tlang la chu ni tla tur chuan a chhun eng sut mai boka ral la tak kara Bangladesh tui khwa le Mizoram tlang sang ber phong pui tlang lo tol chuak te chu mo mai phalchi ani hau lo chung ma sanga ta khwarelin alo din to thlir tu te omna ti ha dam turin an vela chuan far thing po alo ding khap hloma a hna te chu thli thaw chuan a chem ri ham boka nuaman ti tlang hle a ma atan phei chuan chung thil zong zong ba ka rin tei chenin thil thar ngang ani a thinlung takin nuam ati tak zeta chumini a mi pahni inkara mangai na sui zom chu eng ang thlipuin nge ron nuayang nge malsom na tam tak dongin lim takin an leng don zel don hriat phak ani lo zuala chuan bating tlangte thlengman ila ala nuam don chau sin mole ma se hei tlai ta dewa hozai kan rel to mai don em ni a han ti chuan in lampanin an hota a pathian ni zan in khom ban chuan zuala te thian dun chu rin te te in lampan chuan an kal le ta a tlangwal dang te po an leng ve hloma zandar som vela chuan tlangwal ho chu an hota sap sapa zuala te thian dun chuan zan hnung berani ti hria in chu zan chu am taka man an tum dun tlata midang an ho hnu chuan zuala chu an thu thleng se chuan atlu zala rin teile ma chu taplama chuan an thu duna zoite te in an phun dun sep sepa rin te hei nak tu ka hodona rin om takin lo omang che mual zapui dana leng ma ila ka thin lung chu I hne na a om reng fawang leng dang chu min lo chai san lul suang che o uma nang lo chu tuma mangai dang ka nei lo nang chu I ho anga min the ngil zui le mai anga ke chulung leng reng renga sul nu fan hi ka chan tok ani anga ka ta khwa a seidon mange chuta ma a chuan dimte in rin te kut chu a han merwong vonga thu soi tam lo ma se an inkara mangai na lo piang chuan an nun pum pui chu alwa khat don tlata ma a zanari to boka tinjai kan rel ve to don em ni zolan aron ti chuan niamole ati a rin te chuan kong khar thleng awa tha a uma tluang takin naktuk chuan ikal don nia uzwal mangtha u o a han ti a
an in mang tha zo chuan an kalta a atuka chuan ma achu lungleng tak chung chuan sial su khwa chu a herliam san ta a hun le ni te aral zela rin te chu nula fel le mel tha ko thana in mang tak le pathian tri mi takani a man chuan in khom te a thla tham ve mai ngai lova a thin long chung rila chuan ma a chuan mun alwa renga ata narin om taka om chu atum tlata chuti lai chuan sial su khwa chuan high school zirtir tu mikhwal tlangwal hi alo om thar ve a ani na ne na in me lo takin zule sa adu phian maya chu tlangwal po chuan rin te chu an mo chuan tha ati in nupe tan nei ngei tumin tran ala sau sawa zantin mai chuan rin te te ina chuan aleng tlut maya rin te nu la abe tha a an tan ui reng nei lova an mamo nia a hriat eng emo alei sak fo thina ani na atang ringot po chuan rin te le achung te po chuan du hle tura a in ngaya khotol tlangwal tam tak le ama be sei ve tak tak tu te po chuan an han bel chianga chu mi khwal lal rowatia an ko chu rin te chuan midang aya kombil na le mit mei a mu soi theile mu an om ngai hau lova an ina leng te chu angkhat vekina ena an in leng te chu tu ma thin thi lungmuang hau si lo le voi vai lo le lom tak chung chuan amang tha liam thei zela tlai khat chu rowa chuan a thian pa nga ka chu len puya soma veng thlanga mei thai ina chuan an lut duna zu an han lama tuiti taka in pa chuan nga ka rin te hi chu kanupui turani lo ngai rengma ro kala nei emang rowa chuan ati a abula iril ru te isoin adu thu te a hril ve chati na emni kala hril chia lo na a min hnar phal lawang an chung kwa an har sa ve sia an tan chuan hlutak kani a zan in po ileng dunang o atile a leng dun ila iril ru te po chu hril ve hrim la nga ka chuan alo ti a zan alo ni a rovale nga ka chuan paideu khat chung chuan rin te in chu an panta a rin te chuan vokcho alo chhuma ama chawin khohar takin a oma aril ruwa uma ala chu are vung mai si a kabula athu soite kha min bum na mai emni lo ni ang min lo bum ni ta se kathin lung zong le rin om na zong ka hlana ka chan tur chu awara phlak don mitui nen kadam lai ni zong hi kamang mai don chu ani om si a ti te alo ngai tu aneu newa kong khar kikri asya a lo lu ro rovate thian don chu an lo lang le ta hlol maya rinte khonge inu rowan ati a kapu a hritlang dewa azuk tlo lokani kha leng thu ro ati lai chuan rinte hei rowa hian in ina len lo mol hi a hlawa nga ka chuan ati fiam hluta rowa roi phial phwal chuan nia rinte ka hmu tira tang chakhan ka hmangai tlat che a kanupui ni ngei turin ka du che a pathian hian in chung ko khai ding tur hian min ruat ve ani nge in ka ring ba nak chuan a han ti a rinte chuan uro nangni ang sarkar zen te chu keini thingtlang nula mol te chuan kan phu hlol lo che alo ti wata rinte kan in nei te chuan ha takan na tho angai lowanga inu le I u nau te po the ang tokin kan chom do langa ti chuan hlim takin nang po I om thei do na lom uro ke chu pasal nei kala tum lo rinte chuan ati tafaka rinte ka hmangai che a ti pa chuan a kot chu han mer sak atuma ani chuan alo pai thlak sak wata kanupui hi chu ilani don tho inu le u nau te chung khat leina te po in mak pa atan min du em ti ka sia engtik nia emo chuan kanupui ilani tho don ati a rinte nu hian rowa hi sarkar zen te ani boka
mak pa atan adu ril ru em a chu rowa hian heranin rintei laka po chuan a huang tau pha hle nge a tlai khat chu rintei te ina dak pu alo kala rinte hei ile kha tur aron ti a rintei chuan lak pa in kalome ati a apin dana chuan alo pui ngala an hon chuan alo nga lel em ma ale kha chu alo ni a le kha a chuan du ber rintei pathian zara idam zel ka be se keipo tu na chuan kadam ve trok ke ka hota kha karon ngai theile che a van doi thak takin khosik puin kanawak maya rei tak dam doi ina ko oma tu na chuan ka thale to e dam doi ina ko omlai ti chuan kabula hian omla duat takin min han en kol la chuan kadam song tur te ka ti thina ka taksa ibula omlo ma se ka thin lung chu ibula kan hu chha to che kha katan rin om takin lo parvul ze lang che o mangai bia thu kan hlan dun zong te thamral tir lola ka to na katan rin om takin lo parvul ze lang che o tan chau ma a voi thum ngot uluk takin a chiar zo chu a tho huaya chutia a mangai ber mai le kha chiara lim taka aril ru alo kom mel lai chuan anu chuan aron kowa rinte lo chuak ro o kanu ka lo chuak tap chaka chuan rowa zunam phial phwal chu alo thu vunga rowa chuan rinte enge iti renga a thomno kan thlep fel lokania ati sam eta tap chaka chuan rintei le rowa chu an thu du na rowa tikhan lo leng rengla pitluang iten naktuk lo lam kal an ti nge ti lo ka vazo ta nge ati a pichingi chu a chuak ta a rowa chuan chu rem changa mangin rui deuh phel phwal ani boka engma soi hre reng nei lo chuan aka chu a han ang tan le ta a rinte hei ka lo leng jing to hle a karil ru zong po ka hril vek to che a in nei to mai ila a thalom ni ti pa chuan a han ko a aban pai thak pa chuan uro pasal nei kala du lo ka ti to kha chutiang soi to su i thian angin min enro ati tamaka rowa chuan a hun rem chang chu pel tum mia lo chuan rinte chu a thut nai sawa rinte ka mangai che a mei chia te chu an wang lai taka pasalan nei hian an van nei du ania nakzana palai karon tir mai don ania nge zan ina ka hruai ho mai jok don che ati a rinte chu athina urte ema thil om zia zong chu hril fai vek mai te adu tarum roma uro inu puini chu ka phu lo tlangwal fel le thatak ini hi ke aya nula fel le tha min johnson mai ro ati ta khol maya rowa chuan lulul a chua a thopa chuan nakzana chuan palai karon tir don ania lo shero ti le tho arwala a hota a rintei nu leng lo ho chuan rowa chu awa ho ma ve engti zange rinte rowa hi neila ini hlo ngotang ke ni chung kwa po in kan ni hlo pha nge yang a fel si sarkar zemzen ani boxia ati a kanu kadu thei ngang lo hetiang zu he pathian tri na chang she boxi lo chung ko din pui chu kadu lo eng ang po in hlo tam ma se kanei du lo reng ati tabur maya anu chuan i a te e ita na thatur po i hre si lova anei du phot che chuan i nei ngei turani ka hmangai wang che in ita na thatur ka hril che hi i zom ngei turani ati a rintei chuan kanu i thu ko oi lo ngai lo ma se hei kher hi chu kadu hlol lo ati a pindana alu san ta daya khuma chuan abok thlopa rizaya chuan a hmai phuma atap ru hliama uma karil ru ha na zong hril tur che hian kabula omla kavan ti tak engma hril phak eni si lo engtin nge ka ti ta kang lalpa min tran pui ro
mang ang tak chung chuan atiril ruwang wanga zana mut muna po chuan muthil zai reng a rel thei talova ain ngai tu aneu newa ma achu lekha thona rilvek mai chu tha in a hreta dewa ti chuan lekha thon ziak tur chuan a han thova a ziak tanta a chan chin chiang taka a hril chu ma a chuan a lo hnol pha mayang ti te angai tu ana chuan a lo luta zia dan tur le thil thaber tur po a thliar thiam lo a bing chuk chuka a pik mup mup hi ani ber mai a lekha a chuan du tak uma a i lekha ka lo hmu a idam lo thu te ka lo hria a poi ka ti hle mai idam reng pon karil ru a i khat liam renga idam lo thu kan hre phei chu thei chu ni se ron pan wang wang che ka du hial ani uma ka hmangai na che hi ni tin zantin ala zual zela chulai kara chuan harsatna ka tok ta tat maya kan khwa a zirtir tu lo om rowa hian min ngai zonga aron leng tlut tlut reng maya ka chung te a min hne si a nakzan hian palai ron tir atuma thei to pa ka nar po in akyang du si lova ti ngai na ka thlot lo engtin nge ni ang min han tran pui te min tran pui lul ro ka le kha i mu ve le nangma i lo kal thei lo po in chanchin min ron hril vat don nia nangma ngak tu rin tei aziak chuak thei hra ma tukvera chuan adaka thahek bui to chu alo chuak tana a eng no rui maya ma anen an in ton dan te an tlang len tuma mangai na bia thu an soizong zong te chu angai tu anon le neu newa achang chuan ma achu abula omni te hian a hre thina ma ale kha adon te chu a chiar non le thina mut zai reng a rel thei lova mut hil atum zo po le a har tul tul mai boxia alet aleta athova bible ala a han keu phoka i om dan tur chu lalpa chunga ngatla ama churingla aman ativekang ti chu a han chiara pathian hne na chuan engma zep nei mi lovin a om dan zong zong le harsat na to zong zong te le tranpui angai zia te a thlena a tranpui na adil boka ti chuan a tong tai zo chu amu hil ve ta amu manga chuan ma achu a hmu a lim em emin biak in lampanin an local duna zoite te in an pen duna kalpa chuan an in misir le ral thina an in mangai thu chu zoite te in an in hril dun mal mala tu ma ti boilova chutia rei tak an len dun hnu chuan thok le khata kham ko ang taka hian an lo dak hlol maya rin te hlau chu a tre thota a har ta hlol maya a han men chuan amumang alo ni reng maya ni chu alo chuak suar suar to a tho zui ta ngala anu chuan cho alo chhum min diam to rowa po chomi tu ka a han thang har chu aril ru ko min khuma chuan azimar ri a nizana rin te min chan dan kha engti zia nge ni ang ngai zong dang thadeu hi anei nge ni ang nei ni se zantin kalenga chutiang om tu ma an om ka si lova aril ru hi min tum le phot ila palai chu tir tut tut ri lo mai ila atha ang ti in angai tu nau nawa chumini chuan rin te chuan in a nga ka a u te pahni chalale moi chu huan pal ban pu in an ram kala rin te nu pichingi chu tuar har rama pitluanginen lo lama chame la in an kala pichingi chuan lo athen chuan thlai ra te chu alova alo ra tha in a hlimril ru hle chutia phur taka an thlai thar avai vel lai chuan a ma che thingbula chuan khoi pui chol hi an lo bor lui maya a mu meu chuan a lo ton dar tran to chu vele khoi pui chuan an bor ta chiam maya atlan chet pa chuan a au chul mai boka an ri apitluangin a thom ri a hriat chuan thlama tlan lutla meikha khuthei ang berin khuk wat ro ti pa chuan ani po thlam lampan chuan pichingi chan tur chuan atlam phei ve ngala
mei chu an han khwa tu chu an han tua khu chu ka azwal pui chu akyang deuh duaka ma se atamin an tam hne boka thlam chunga po chuan an lari mum maya pichingi chu atak sa khoilai mai po chu khwai zuk na hmuam ma in a sen tut vek maya khwai zu khomi tak alo ni bok si a reilo te a chuan a khur ta hlok maya pitluangi chu amang ang em a an kuk vaka an rala papakhat chuan aron chhona an lampan chuan aron tlan ve ngala pichingi chu azwal tula atho a ha in mu a hreom hle a pusoma an rala fe chu alo theng ve ngala arang thei ang bera hon pui angai ni hi ati a pitluangi chuan dol hnai azonga a thei ang chuan khwai se na hma a chuan a hnoi zela pusoma chuan pitluang lamkalin nangkal wang la kein ka thei angin pichingi hi kan puwa ange kan ron ho pui ange kalkonga mi i mu apiang helampana local turin hanchil ze langche ati a pitluangi chuan ole ti le tlan chhuah chu arwal ta a ti chuan pusoma chuan pichingi chu apua a thei anga chakin akal pui ta a mual koi peng an thlen chuan midang pahni in an ron fina a hnu a an tam deuh hnu chuan a zon na an siama an zon ta a in an thlen chuan zu han tulvat ro an ti a an han in tira ma se zu po in pichingi taksa a khwai tur chu a hne zo talova a chaw tiala a zun le ek po hremu mal lo chuan a buai tuala khowar ma deuh chuan a chat thlattamaya rintei chu alunga chhia in amang ang em a kanu itel lo chuan engtin nge kan omang kanu lo tho le ro kanu kan unaw hian kan ri thei don mai kanu voi khattal min chang le te atia atrap abang thei lova o chang trep khopin atrapa a thian te ho po chuan an tra pui ve a rintei te unaw chu khotlang mi puiten khongai hle ma se an chunga pathian ro rel na lo thleng chu tu man an dan ken sak thei bik lo an tra pui vong ringot mai ani ni khwa alo rei dewa rintei u chala chuan nupui aneya aming chu zolia ne ni a tlem chuan an kho har lung len na po are deuh duaka ma se ni alo liama an monu an hlim na siam tu bertura an ngai chuan azia alo thup mai chuni in azepui a han chhuah chho taka rintei omda na piang asoi sela that cheber le do thei ber ten asoya a u in rintei chu a hau pha reng boxi a rintei tan chuan tor har takani a u moya ama chang tu la chu sipaya akal dai boxia an chung tela chu han bil fak om tak an om lo ba ka an re theina ti zwal tu mai ani angti a hlau boxi a zan khat chu rintei nun bei dong lutuk chu anu thana akala thla a eng boka alung len thlak em maya than mual chu are hian re vong maya rintein anu thana thlen chuan a in sum zo ngang lova a trap ta hom maya kanu keima chaw wak vai tur hian enga tinge min hnu chha kanu min hmangai thin te reng nen kanu lo tho le ro tia ata hlop lai chuan rinte ti thom he heta a han dak chhuak chu sangi le kimi an lo ni a abula thut pa chuan enga tinge min ron som lo nangma te a than muala ikal I hlaulom ni an ti a rintei chuan ka fasha anale ri theina hian ka hlau na zong hi a bo veka engma hlaule poiti po ka nei to lo kanun hi ri theina le beidon na hli rin khat to uma a lo lang thei box si lo le kha tak nyal po min ron thon box si lo ka hoina lama pia nga hian beidon na hlir mai ni zan in zan ria kan ei lai khan ka uzo lianin ka uchala bula min lo hek na samaya ka uchala chuan min hau ta hripa
min not chuak zui ta boxi a kal ngai na hre to heklo kanu than hi kapan ta chot mai ani nuk ul treu chung chuan ati a amit tui atla zoi zoya sangi le kimi po chuan in sum har an ti hle a kimi chuan ho i tong trai rualang u pathianin engkim ati theya rintei omdan tur po hi pathian kota ihlan photang u ati a ti chuan an tong trai rual ta a rintei mang ang chuan lalpa he khovela hian farha re thei riang vai reng tur hian min lo duang bi kem ni ti te in pathian chu a chhal le ri thina ma se lalpa har sat na le ri thei na ten min hualin khovela hian hre om takin om ma ila nangin min hmangaya wanga ka aya inun min pe ka wangin lom thu ka hrila che nangma bel tlat thei turin min tran puyang che iswa mingin kadile amen ati a an tong trai zo chuan sangi chuan ho rinte kan ina I ho photang u ati a an ho tlang ta a inan thlen chuan sangi nu chuan lungai reng su ipa u nau nu ini hi aizola pasal nein a oma fa an nei lo le ngala an hna I om dai don nya kalman turte kan tu mangche ini chu iwazong chhuak anga alo lom ngotang ati a rintei chu a tho huaya a ha po adam deuh song songin a hria a kimi chuan rinte kawa ho ta nge lim takin omang che ati a an in mang tha a rintei le sangi chu an muduna motna a chuan zoi te in an phun dun mela sangi uma akhan ngai zong dang te hi anein nupui te hi anei to emni ang nge kale kha mulo hian chang le du lova min ngai jok emni ang te ati a sangi chuan aizo lai om dona iwazong chhuak anga lim taka in omdun theina tura pathian ruat ani jok mai thesin ati a sangi chu amu hil to a rintei chu amu hil theilo chu alet maya khowar don chuan chin khat lek chu alo ching ve seka an har chuan tho alo hun reng to maya an thowa thingpui a in zo chuan aizola ani te pan tur chuan aril ru asiam ngeta an in lama athom hnola tur chuan a chuak ta a in ava thlen chuan an monu chuan biak po alo bedu lova rintei chu a pindana chuan aluta a in siam ta mol maya a in siam zo chuan a thom hno khai pa in pindana tang chuan a chuaka uzo lian hei aizola kani te panin ka kaldona kan om ho chunga in du lo zonga ka om na le in mit katlin lo na zonga in mi ngai dam kadile ka kal ta nge ti le chwa chu arwal ngala sial su kong chu a chia in motorawang hle a bo fai phur chan mai lo chu be sei tur dang om lova rintei chu bo fai phur motor chu achang ve ta top maya chundar som pakhat te chan ve chuan zip rong tak hian bu fai chu aron phura sangi te kotlai thlen chuan sangi nu chuan alo phar dinga kapu inlet le don chuan hei kan nau rin te hi in lo phur tel ve theyangem ati a motor khal tu pa chuan o kan let le ngalang lo in siam se kan ron lam tha ang ati a relo te an ron let le tamaya rin te chu achuang ve ta a kalkong tluan chuan aril ru aloma a in ngai tu aneu renga ani te hnen thlen hlan chu angak lel hle maya thimhlima aizol chu an luta sanginu in ani te veng asoile an in omna ashil kha avong renga driver chuan mami khoi ange I thlen don ati a rin te chuan kaniji kite ina khatla kona an oma a hanti chuan ini chu ka hriat mi takania lom alo ti wata
rin te hi ani nen hian an in hmongai lo reng renga anau sen laia pasal nei ani a motor a chuan theilo wangin sial suka lo zin ti reng om talova ti chuan khatla kon chu an thlenga driver chuan ani te in kota chuan motor chu ati dinga pizi hei inaw koron phur pheiania ati a pizi ki chu alo chhuaka rin te chu a han in soya ani takmo isen laia ka mu chakha ani maya ilo vanula to em ve lo lu dro ati a hruai lut ta a pizi ki chuan an chung ko chan chin te azota rin te po chuan an chan chin zong zong chu a hril fai ta veka ani chuan a khonga in alaina ta em a mamte khoidanga ma ikal thei lawang kan hne na iom kum khwa ang pathianin kan fanu turin alo ruat che ni hi ati a ti chuan ani te hne na chuan lungsi takin a oma nuam po ti hle maya ma se rin te thin lunga chuan kim lo hi om deuh tlat renga uma akha alada mangem khoi ange om ta kang ka zong chuak mai donem ni an veng chu chinga veng ti ani mo kha rem chang ma sabera ka zong chuak reng rengang atiril rurana to khat chu ani pasal ruata chu an kailona chuan atlu swal pala a khop aso na dewa damdoi ina an phur pheya casualty a doctor ina en chu ngakin rin te chu pona alo thu chola chutia thut lai chuan a hnung lama tang chuan mi pakhat hian rin te sial su khwa kha ini em aron ti a rin te chu a han hoile ta ama betu an en chuan alo zon ril ruk reng thin ma achu alo ni reng maya a phuzoka uma iladam mo engtin ngei omzel engati nge kale kha kha min ron chan lo ani le nangtal po ilokal box si lo ati a chal ngal mol mola ma achuan nangma alom min chang lo ile kha ka mu ve reng reng lo ati rin te chuan makti tak le hlau thong tak chungin nupui nei to em ati ma achuan inne na ka soi to kha itan karin om kum khwa ang kati to kha ati rin te chuan an in then nu atanga har sat na to dan zong zong te chu akipa ko in a hril fai ta vek maya ma achuan ngun deuh hian alo ngai thlak saka ti chuan chu hun toi te chu hlim takin an hmang du na hun rei tak chung in mu to lo an ni boka an in thalel ton hle maya khomun khataleng dun an ni ta boka an du hun huna in kom thein an oma an hlim dun ta hle maya nikhat chu rin te bazar kal chu damdoi in peng bula adin lai chuan nupahni mang ang taka in bethom chu a hria ni zandar somvel khan ma aluan na thuta damdoi ina kan da a thalo khop mai atong vai renga rin te ming alam reng mai ti an soi a hriat chuan a phuzoka phok fe hian chu mi te chu a en chiang le zak tak chung chuan kapi tu mo in soi chu a han ti nu pakhat jok chuan mangaya nia kan soi chu chinga venga mi ati rin te chu a tha a khur zoi zoya kapi tu na in tlo do nem ni ati o ti le kal chu an ruala rin te chuan ka thian pa ania ka local ve ange ati azui chho ve ta ngala damdoi in an thlen chuan rin tein an en chian chuan a hmangai em ma ani ti chu a hrengal maya uma min hria em ati ma achu peilovin aron meng sham shama rinte nangini mo iwa local har ve kangai lutuk che aron ti shama rinte chuan uma hetiangin i omti ka reng reng hleinem min ngai da mangche ati a insum zo lo amit tui chu dan rol lo hian alo far ngal zoi zoya a chung te abul hnai om te chuan
zan khua a alam rin te chu ani ti soi ngai lovin an hremaya ma achu aron meng le a rin te kawahan khongai tak che em reilo te a kakal san don che a lo thlaphang reng so ang che o pathianin min ompui ang hian nang po a ompui ze lang che he kho vela hian kan hlim dun ni te awatoi tak em chatuan then to lo narama kan len dun hun chuan hlim to phlau lovin kan leng dun don nia o nangma chawa khohara iwak vaile tur chu katan po hian awahan na em katnat na zong ai po hian ka ngai tu na chehi ale tam takin anazok kanu hei rin te hi infa ang che in lo enang che u o ati a asoi zom le chu ataksa achau e mawangin a o azoya hriat thei anitalowa reilote a chuan azual le ta ora atong vaya rintei ming chu alam cham chi boka mole mal nei lowa darkar thum vel om nu chuan achat thlata a hlimna hlirin anma ni ahmuak to don emo anti laya van doina top khok le rap thak tak an chunga lo thok le chu an tan chuan awahan run thak tak em anuk acha chia chuan tlom le za po don lo chuan rin te chu atrapa oma min kal san su itel lo chuan engtin nge ko mang kawa vai na khwa a sei don e mai voi khat chau min han chang le te ka ko che hi ishelom ni min han chang le te atilom loma chang tur reng a om to si lo abul hnaya om te chuan an khongai em a an lo tra pui hloma tra pa chuan ma anu chuan rinte ke ni nu fa hi engtin nge kan om ve ta kang ma atel lo chuan kan tlei zo do nem ni ma a lo tho le la min han ente rinte ibula om hi voi khat chau han aw le te ati a atrap hom maya khwanu rem ruat lo thleng chu trap chungin aw ma se an aw ding zo bik lo arwang chu an in lampan chuan an phur thata a nulawan duai tak dam chung ni a hlimna le lom na aya tra na le lungai na in a hmuah nula fel le khongai thak tak chu awalai nat om tak em siam tu ro rel chu mishing ngai chuan awan rap thak tak em ti mai lo chu ti ngai na dang a om le talo khovel zau taka hian rin te chuan wak vai le khohar turin ashing nun amang le don ta thi na hi chu awarun thak tak em amangai ama duat tu zong aseng sak zel mai si a thi na lui pi a amangai kalta te to le hun ngak lel tak chungin chu nularin om tak rin omi chuan adam chung ni chu achiar chho ve le don ta ani tikhan rin omi chu alo zo le ta a reilo te a thungai nam tak nen kan lo let le thuayang min ngai thak sakawangin kan lo me